Kan video te a bul atanga tawp thleng min lo thlir sak a, min lo like a, min lo subscribe sak a, min lo share sak turin eh inkhawngaihna ka rawn dil a. Ih tunah hian subscriber hi ih zakua chu eh zariat leh tih ka nei ve tawh a chuan ih hma bak a lo ko khawp mai a hei subscriber pawh ih kan video te engmah chu ni lo na chungin ka ngah ta phian mai hian ka hria a ka lawm em em mai a. Pathian hnenah pawh lawmthu te ka sawi thin a ni. Ih han monetize ve thei hram ila aw tihna kha rilru ah chuan awm ve a ni. Mahse Pathian thu thu a ni a, tin min lo thlir sak tu te thu thu a ni bawk ang a, kan video te a ho thei thin khawp mai a, chuti chung chung pawh chuan ih min lo like sak tu te, min lo thlir sak tu te kha awm ve zel ta a, nangmahni. He tel lo chuan engmah ka ni lo zia Vainia hian ka inhre chiang a, ka hre bawk a, chuvang chuan kan video he chhe te te he kan upload te min lo thlir sak thin avangin inchungah lawmthu Vainia hian remchang laiin ruah te sur bawk sia kan sawi a ni, lawmthu inchungah ka sawi tak meuh meuh a ni e. He ka tang ta tlat mai. Ruah sura hei thlam bang pawh ka la nei lo a. Umm ka tang a ni vawiin hian buh ka tuh zo a sawhthing kha ka tuh bawk a. Hei ka sawhthing tuh bang chu hei hi nia. Hei te hi ka tuh zo hman lo a ruah rawn su a ruah han do mai kha chu ka ngam chiah lo a a chhan chu hnathawk reng tur kan ni a kan office hnathawh ve hi chu hei thlawh lai hi a nih avangin ruah do te pawh hi a tha em em lo a a tukah te kan feh thei lo ang tih a hlauhawm a kan khua te singa kan dam lo ang tih te pawh a hlauhawm a. Chuvang chuan ruah hi ka do ngam chiah lo a ni. Eee sur nasa khawp mai. Ih tung te pawh ka tua helai hmunah hian ih chung te chu ni. Nakinah tung te pawh a rawn la lang ve suau mai thei a beiseina sang tak nen he tung kumah hian tung hi ih ke ziruk ke sarih vel. Kha ka tuh zo ve a ni. Umm ruah sur mek a la haw thei lo a. Ka hawna tur hi ling road a nia, a nal dawn khawp mai a. Engtin nge aw niang tiin rilru ngaihtuahna a buaina hah tawh a nih turah hian a nal dawn sia. Tuihawk luan kawrah an tlan leh dawn a ni. Two wheeler chhe te in chu chu tunah hian ruah sur a tlan hawiin kawngah thlam engmah awm bawk si lo a ih chuvang chuan thlamah hian ka la thut rih a ni. Ni sawmpanga chawhnu lampanga ka tung tuh a nia. Hei a mu pawh hi a rawn chhip chhuan chho ni awm tak a ni hei chu hei a tha dawn hle mai chuan hmun dang te kha kan en leh chin anga ah tuia ka chiah tuiah pawh ka chiah lo a hetia ka kut hian a ruak leh a ruak lo kha ka han chawi vel chhin a rit deuh hlek nia ka hriat ho kha ka dah hrang zel a zang deuh ho nia ka hriat ho kha chu ka paih zel a chutianga ka tu ania ih hei hi ka helai mi pawh hi a ni a hei ih experience tia sawi tak tak ngam pawh awm lo a tung ah hian a thenin tui a chhia a nisa pho a han tih keh thawt thawt a tuh te kha ih kan sawi thin a chuan hmun dang kan en leh chin ang then lai chu ih a ruak ve tho a ni a tiak lo la tiak lo a ngai ngai la awm te a then tawih tawh te a nia mahse hei. He tuiah pawh ka chhiah lo a hetia ka tuh tawp nisa pawh pho lo a ka tuh tawp ho hi a tiak tha zawk em aw te ka tia a keimah chuan midangah chuan ka sawi ngam lo a hei heng te pawh hi a nia hei ih a tiak ve a aw hmun dangah en chhin zel ang tung chin hi. Ram pum deuh thaw hian kan tui thar a, ih tunah hian chhungkaw sangkhat chungin tung hi Mizoramah hian kan ching mek a ni RJ Industry Pu Rual Zakhuma Serchhip Paruala hnuaiah tung hi kan ching sup sup tih lah kan sawi sual lutuk lo maithei a ni hei heta mite pawh hi aw hei heng te pawh hi a lian a rawn tiak tawh a march ni 15 hnu lam panga ka tuh a ni a nakinah tihian a rawn thang lian ve ang a e kan chhawr ve vat turah te pawh ngai ila thain kan hria hei a then lai chu ih eng emawni hian ram dang eh ram dang ka tih ram nung dang hian an lo duh ve emawni aw ka tia hei ti hian an lo hai kua a tak pawh kha hmuh tur awm chuang lo ni eng ram nung hian nge a tung hi a lo duh ve ni tih te kha ngaihtuahna awm ta a ni ih chuvang chuan theihlei te hian an rawn kher ve nge aw niang te ka tia thlawh laiah hian ih ngaihtuahna a awm rum rum mai a ni chutiang chuan ih la tiak lo pawh la awm nual a ih mahse za za a tih hria hi tung hi chu a lo har ve deuh aniang ka ti keimah ah chuan a chi tha nia kan hriat kan tuh te pawh hi ti hian a lo tawih ve thei tho thil kha a lo ni a aw nge heng helai mi te pawh la tiak lo ka tuh hnuhnung zawk nia hei chu hei mukhat chu tiak lo ni hi hei hmun piah hmun ruah sur bang chiah a bang chiah tih ila a la sur a haw kha ka duh tawh sia ih ruah sur chung pawh hian haw ngai tawh anih hi hmun phiah hmunah chuan ka tuh khat deuh a mahse ih a tiak tha phian mai hei helai mi te pawh hi hei pawh hi a tiak anih hi. Hei hi nikuma ka tuh a la te khawp mai hei ka khup chu a rawn chen ve tawh a mahse hei ve thung hi chu a lian tawh khawp mai hei a lian tawh khawp mai hei chu chuan a hnim bawk a ni chuan heng te hi la te em em mai a aw kal zel ang. Ruah sur bawk si hmanhmawh a tung ka tung hi tih lan ve ka chak teh reng e kal zel a hei helai mite pawh hi a lian tawh khawp mai hei hi maw. Infiah hmunah ka ching tawp mai ni tung hi umm heta mi te pawh hi hei nikum khan kg chan ve pawh ni lo mu mu za sawmsarih panga vel kha ka tu a hei a tha tawh khawp mai hei chu nakin deuhah chuan rah ve tawh mai dawn a ni. Nakin deuh a sawn rah ve tawh mai dawn ni. Chuan en chhin zel a, en chhin tur khan ka nei ve nual a ni. Tung hi maw kan lo tuh tiak emaw tuh to ta lo a nih pawn lai hmunah pawh hian ih ka tuh nawn a ni. A chhan chu ih nikum khan tiak lo kha a awm ve nual a, hei heng te pawh hi la tiak lo a tung kum a chul a ka tuh tho a nia. Chuan helai mite pawh hi hei hei ah hnim Japan ho zam chho hi pawt kher a heng lai hnim te chu ih a dip ve mai dawn hian ka hria a chuvang chuan hman bawk lo nen an ti hlei thei lo nih hi hei heng te pawh hi la tiak lo a a kal zel ang. Kal zel ang chu nikum a tuh tiak tha lo ho kha nikum ah hian ka tuh nawn leh a ni helai hmunah hian ka tuh nawn a e hei hi a rawn tiak ve tlat a pa a ni mai ang tih va hlauhawm ve a hnah awm dan hi a bial tlat mai a kak ve miah lo a hnah kha hnah kak hi tung hmeichhia kan tih kha nia. Hna kak vak loh hi chu mipa an tih kha nia. Hei kan khua chheh vela tung awm maw kan en a par vak a a rah tang zui lo a hmeichhia hi chu a rah a par hi a rah nghal tih tih a aw hei chul ah hian nikum chul ah hian ka tuh nawn a ni. Tung industry hnuai atang hian huan sam khawl hi subsidy in kan la dawn a pawisa te pawh ih a zat ve a zat ve kan in tum sem dawn a an fel an thawk ropui hi ka tia cheng sang ruk leh za sarih leh sawmnga in khawl sing khat leh sang thum leh tih man kha ih. Kan lei dawn a ni. Maw hei a hnim khawp mai a khawl hi lo thleng vat vat tawh se ka ti khawp mai a huan sam khawl khalh hi chu ka hnah ka hneh sawh ve a ti par par mai dawn a rawn thlen vel vel eh ka vah ve tho a nia helai pawh hi tung ka ching a di di hian a khat vek mai a hei. Di a tam lutuk engtia tih rem chi nge mawni Glacier chuan ka kap a kah hmai tam ropui sia hei hi he tuia ka chiah a pil ho zawnga zawng ka lak a ka tuh kha ania hei march thla ka tu ania sawtah pakhat zawk ah khan ih march thla tawp maw march april kai chiah tho siin march thla chhung tho march thla thum nge ni sawmthum pakhat awm ta se ih ni sawmhnih pariat bawr vel a ka tuh kha a ni ta a chuan ih april ni sawmpanga awm ang vel inkar thleng kha ka tu a ni a chhan chu ka hman lo a ka buai avang khan saw lampang ka tuh ho hmun phiah hmun a ka tuh ho kha chu a tiak tha em em mai a ni lawmawm lutuk chuvang chuan nisa pho lo a in kut a in chawi a a rit deuh a nih hi a hei chu a tak awm in rilru leh in kut hian a hria ang a tak awm leh awm lo chu a ruak kha chu a zang huih mai a. A tak awm kha chu a ri a ni tung mu kha tung chi kha maw helam pang pawh hi ka vat a ih ruah sur ban chiah a tunah hian hei tle zur mai a ka haw na tur a tlan ve chhin dawn a ni ding road ah ruah sur bang chiah a hei huh chho khawp mai a pa ek. Hring hlup nge hring dul ang chi te kha kawngah khan awm chho dawn a eh khupur awm khawp mai mahse tlan chhin dawn a ni zira PC te chu ni se engah mah an ngai dawn lo a kei chuan ka huphur a ni. Tlan chho chhin dawn anga enge an reng reng. Camera hi hruiin ka tawn a ka awrh tawp mai a a ti fuh an ti fuh thei ang em off road ang deuh reuh a nia ling road ni bawk a off road ni bawk a ruah sur hlim ruah sur ruah bang chiah a ni tunah hian dan chu eh. A inphiat ve zeuh zeuh a ni. Helai hi ka hu phurh lai ber a nia. Tinge aw. Camera hi lo in touch fuh hian lo danglam daih a. Aw kan ti chhin ange. An chho leh chhin ang khulai khaw chu a inpaih ve deuh a ni. A chho thei sia mual zen kawng hi chu. Wow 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 wow. Kawngpui ka chhuak chho tawh a tunah hian thleng har tawh lo turah a ngai la.